Awle, Pathian awmpuina te, venhimna te kan dawng a, May Pathian ni vawilina kan lo thleng leh ta reng mai. Vawiina Junior zirlai ngaithlatu zawng zawng te leh Junior zirlai zawng zawng te kan Lalpa Isua hmingin chibai ka buk leh vek a che u. Vawiinah chuan Zawlnei Hosea chanchin leh a rawngbâwl dan te kan zir leh dawn a. Zawlnei Hosea hi Pathian zawlnei ni mah sela, nawhchizuar nupui a nei kha a ni a. A nupui hian fa pathum an neih hnuah uire sanin pasal dangte a va neih san leh a. Mahse, Zawlnei Hosea hian va zawng chhuak lehin a nei leh a ni. Engati nge zawlnei ni siin nawhchizuar a va nei a, a uire tawh hnu pawha nupui atan a va zawn chhuah leh tih te kha kan lo ngaihtuah vang vang dawn nia. Vawiina kan zirlai hian mi kawh hmuh tum a nei a, chu chu Pathian thuthlung phatsantute chu Pathianin a hrem thin tih a ni a, kan sawi nawn leh ange. Pathian thuthlung phatsantute chu Pathianin a hrem thin tih a ni. Chawlhni hmasa lamah pawh khan kan sawi tawh a, kan Pathian hi mi khawngaihna ngah tak hmangaihna Pathian a ni kan ti a. Chutih rual erawh chuan thuthlungte phatsana amah tlan bosantute chu na takin a hrem thin kan tih tawh kha hei hi kan hriat reng a pawimawh khawp mai. Tichuan Bible chang chhiar tur hi Hosea bung khat chang khat leh chang hnih thu hi rawn dah a, kan chhiar ange. Hosea bung khat chang khat leh chang hnih. Juda ho lal Uzia te, Jothama te, Ahaza te, Hezekia te lal lai leh Israel ho lal Jeroboama, Joasa fapa lal laia Beria fapa Hosea hnena Lalpa thu lo thleng chu Lalpan Hosea hminga Israel te hnena thu a sawi tan lai khan hetiangin Hosea hnenah a sawi, Kal la nupuiah nawh chi zuar nei la, nawh chi zuar lakah fa hring rawh, hetiang hian ka mite chuan min kalsan a, min uire san ta a ni, tiin. Awle, nawhchi zuar in hmu tawh ngai em? Nawhchi zuar te chu mi mipat hmeichhiatna dik lo taka hmeng thin te kha an ni a, tunlaia kan hriatthiam theih dan tur chuan KS kan tih ang thin te kha an ni. Hetiang mite hi Pathianin a haw em em thin a, nimahsela vawiinah chuan Pathian zawlnei ni si, chutiang ang nawhchi zuar nupui a neitu zawlnei Hosea chanchin kha kan zir dawn a ni. Zawlnei Hosea hi a pa hming chu Beria a ni a, tichuan a hming awmzia Hosea tih awmzia chu Jehovan a chhan dam tihna a ni a. A nupui chu Gomeri a ni a, Gomeri nen hian Zawlnei Hosea hian fa pathum Jezreela te, Loruhama-i leh Loamia te kha an nei a ni. Jeroboama pahnihna lal lai BC 786 leh 746 Israel rama zawl Israel ramah khanin zawl neiin khatih hun lai khan ih zawl nei hna kha a thawk a zawl nei training na hmunah pawh khan a zir ve lo va tichuanin Pathianin a zawl nei ni tura a koh chhuah a ni puan tura a pek ang apiang kha a pawng chhuak thin a. Hosea hun lai hian Israel te chuan Pathian hawisanin milem biakna leh hnam dang Pathian lamah uirein an hur bosan nasa hle a. Sakhaw lama Israel dinhmun entir nan Pathianin Hosea hi nupui atan nawh chi zuar nei turin a ti a ni. Pathian hrilh angin Hosea chu a kal a, nawh chi zuar hmeichhia Gomeri kha a nei a ni. Gomeri khanin fa pathum a hrinsak ta a. Tichuan a hma kan sawi ang khan fa pathum a neih hnu pawh khanin Gomeri khan Hosea kha uiresanin pasal dang kha a va neihsan a. Chutiang a nupui rinawm lo chu ni mahsela Zawlnei chuan a hmangaih tlat avang khanin a koh haw leh a, nupuiah khan a nei leh ta a. A nupui hi rinawm lo vang khanin i Zawlnei Hosea pawh kha lungngaihna pu mi an ti a ni. A tuar nasa em em a, chu a tuarna atang chuan Pathian aw kha a hre thin a, a tuarna chu Pathianin Israel laka a tuarna nen khan a tehkhin a ni. Zawlnei Hosea leh a nupui inkar ang hi Pathian leh Israel te inkar chu a ni a. Pathian chu phatsanin ui resan thin mah ila ani chuan englai pawhin min hmangaih reng thin a. Kan sawi tawh ang khanin Zawlnei Hosea khanin a nupui Gomeri nen khan fa pathum an nei a. Chung an fate pawh chu entirna tura Pathianin a ruahmanna vek kha an lo ni a. An hming awmzia pawh hetiang hi a ni a, an fa upa Hosea fapa hming Jezreel-a kha a awmzia chu Lalpan a tiam tihna a ni a. Israel lal sual tak Jehua chunga phuba a la lak tur entir nan Jezreel tih kha a sak tir a ni. Lalpa chuan a mite tana a tiam tawh chu a hlen thin tih a lang a ni. Tichuan, a fanu Loruhama-i kha a awmzia chu khawngaih lovi tihna a ni a. Pathian chuan Israel-te chhung chu an sual an sim loh chuan a ngaidam dawn lo tih a sawi a. Kan sualte kan sim duh lo chuan Pathian hianin min khawngaih loh hun kha a la thleng ve ngei dawn tih a entir a ni. Tichuan an fa pathumna ih kha Loamia a ni a, a hming awmzia chu ka mi ni lo tihna a ni. Pathianin he hming pu tura a tihna chhan chu Israel te chuan Pathian kalsana Baal Pathian te an biak avangin Pathianin. A mite ni an ni tawh lo tihna a ni a. Israel ten Pathian pakhat chauh Jehova an nei a, chu Jehova chu kan Pathian Isua hi ni. Chu lo chu Pathian dang kan biak ve hlauh chuan Lalpan ka mi ka ni ka mi ni lo te min ti ve dawn a nih chu. Tichuan zawlnei Hosea hianin zawlnei dangte ang bawk khan rawng a bawl lai khanin ih zirtir kha a nei thin a, chung a zirtir te chu a tlangpuiin point li in an rawn dah a, hei hi ka sawi ang a, ngun deuhin lo ngaithla ula, pakhatnaah chuan Pathian chu Israel te hmangaihtu a ni tih a ni a, pahnihnaah chuan Israel te chu a hnena an lo kir leh hunah a tung ding leh ngei dawn a ni tih a ni. A pathumnaah chuan thuthlung chu Pathian leh Israel te inlaichinna laimu a ni a, Pathian chu an sualte ngaidamtu leh thuthlunga luhpuitu a ni tih a ni leh a. Tichuan a palinaah chuan pawn lam lang thei a mawi pawn lam lang thei maia inthawi ai chuan chhung lam takna leh dikna hi Lalpan a phut a ni tih kha a ni. Chuan zawhna hi kan en leng a, zawhna hi paruk a awm a, a chhanna nen ka rawn sawi leng a in lo chhinchhiah ve leh theuh dawn nia. Zawhna pakhatnaah chuan Zawlnei Hosea pa hming kha eng nge ni tih a ni a, a chhanna chu Beria tih a ni. Tichuan pahnihnaah Hosea hming awmzia kha eng nge ni tih a ni a, a awmzia chu Hosea tih awmzia chu Jehovan a chhandam tih a ni. Zawhna pathumnaah, Zawlnei Hosea leh a nupui inkar anga a tehkhin kha tute nge ni kha? tih a ni a. A chhanna chu Pathian leh Israel te tih a ni leh a. Tichuan zawhna palina, Zawlnei Hosea fa pathum te hming sawi la an hming awmzia theuh han sawi teh tih a ni a. Zawlnei Hosea fate pathum chu Jezreela leh Loruhama-i leh Loamia te an ni a. Jezreela tih hi a awmzia chu Lalpan a tiam tih a ni a. Loruhama-i tih hi a awmzia chu Khawngaih lovi tih a ni a. Loamia tih hi a awmzia chu Ka mi ni lo tihna a ni. Pathianin ka mi ni lova min tih ve theihna kha eng nge ni kha tih a ni a, a chhanna chu Isua ni lo Pathian dang kan biakin tih a ni. Chuan zawhna tawp berah Hosea thu zirtir tlangpui pali te kha han sawi teh tih a ni a. Pakhatnaah chuan Pathian chu Israel te hmangaihtu a ni tih a ni a, a pahnihnaah chuan Israel te chu an A hnenah an lo kir leh hunah a tung ding leh ngei dawn tih a ni a. Pathumnaah chuan thuthlung chu Pathian leh Israel te inlaichinna laimu a ni a. Pathian chu an sualte ngaidamtu leh thuthlunga luhpuitu a ni tih a ni a. A palinaah chuan pawn lam lang thei maia inthawi ai chuan chhung lam takna leh dikna hi Lalpa phut a nih thu a sawi thin a ni. Khang ho kha Hosea thu zirtir tlangpuite chu an ni. Aw le, khati zawng kha vawiina Zawlnei Hosea chanchin leh a rawngbâwl dan chanchin kan zir theih te chu an lo ni leh ta a. Israel te kha Pathian hnam thlan, Pathianin a hmangaih em em te kha an ni a. Nimahsela, Israel te khan Pathian hawisanin milem te an bia a, hnam dang Pathian te an bia a, khawvel sualna hrang hrang hurna kawngah te khan an tlan nasa em em a. Chu Israel-te dinhmun entir nan chuan Pathian khan a zawl nei Hosea kha nawh chi zuar nupuiah a neihtir nghe nghe a ni. Hosea pawh khan a tuar nasa ve hle a, a nupui avang khan a beidawngin a rum ve vawng vawng thin a ni. Lungngaihna pu mi ti te hialin an sawi thin a. Chutiang chiah chuan keini pawh Pathian thuthlungah kan awm ti mah ila, khawvel thilah emaw kan tlan a, Pathian aia dah lal leh dah pawimawh kan neih hian Pathian rilru hi a lo na vawng vawng thin a lo ni a. Chuvang chuan engkimah Pathian kan dah lal a, Pathian huat zawngte kan thlauhthlak vek ngam theih nan kan zirlaite Lalpan kan zah tan Thlarauin mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.